He kan hun tawh ber zan a ni a, kum hruai tlem te han nei ve lawk ila hei dar riat a ti tawn tawh a. Hei pavalai pawl meet kan tia tun hma te chuan Synod-in Mizo tawng hman hram hram tur a ti atang khan intawhkhawm tih hian kan lang ta a. KTP te pawh KTP Conference kan ti mai a, meet tih kha kei ka ti chho tak lo tawh a, ka palai pawl meet ka ti leh mai thin a, a nih tho ang lai ila. Pavalai kan ding hi kan ram tan malsawmna a ni a, a tan zan khan ka sawi nual tawh a, thlarau bo man tu te kan ni a, nakinah kan bial kal zelah hian He kan sawi duh chu KTP atanga over te Pavalai hian tel zel ila, peh hel lo ila. Hei Kohhran thenkhatah chuan upa han thlan pawh hian a hma KTP atanga thul nawlh nawlh thin kha Pavalai atang hian Kohhran upa kan thul chhuak nawlh nawlh tawh a ni a. Chutiang tak chuan Pavalai hi a ti pawimawh tih kan ni chho a ni. Tin, kan kohhran ve tial tial a, kan din tir ka khan chuanin ah kan awlsam khawp a, kan committee te pawh hi chairman an ṭe so lo a, Uai, an sawi mai thei thiam duh duh sawi mai mai kha kan nia. Kohhran dir ila, kohhran committee an thlen ila tih pawh khan a reng an thleng thlen a, hemi an phal loh chuan ka bang ta em an ti tawk teh tih kha a awm ta. Tunah chuan kan kal kohhran thiam ta khawp mai a, ka palai inhmahsawn zel hi a hmuhnawm a ni a. 2013 khan Rampum huap Bethlehem kohhran dawn khan chawlhni chawhma thu ka zu sawi ve a, tian pulpit atang kan hawi a, lam kha sang rual vel kha a ni a, an han lam zo kha lam zinga pavalai pakhat kha a ni. Lal Isuai lo kal tawh rawh se a ti nghet mai a, zai zawh tawh khan. Ka ding ka vei lama thu lam ve lo pavalai ka han en reng a, kawr uk khai ve ve a, a lo ding ve a, a la hun lo an inhnial zui ta em lo a, ka kha pavalai chu a ni a, nui rep rep khawp mai a. Ramhlunah chuanin pavalai intawhkhawm kan va nei a, chu chuan Kawr par hak cheuh tur zai pawlin an lo tia, thenkhat chuan ka ha lo va, ka naupan lai chuan kawr var ka la ha ngai lo ve ti tlat te kha a ni. Pavalai hi an duh loh tawh chu duh tir har deuh mai, an duh tawh ve ve chu duh loh tir har deuh mai, a ko tlang e team an tia. Hetia pavalai lo ding hi a thatna chu a dik tak chuan pavalai te tuman an vei ngam lo cheu, Kohhran upa ten an vei bawk si lo cheu a, hmeichhia ten an hlau bawk si cheu a, thalai an u em si cheu a, nangmah ni khat khatin in tla mai mai in tla thar a, lehkha ten nen ah chawlhni te hi in thawh tan hman a, Pathian ri Pathian min ta ri te chu i engah mai ngai lo kha a ni a, mahse pavalai pawl a duh lo ding hi mahni leh mahni ka inbei ta a, pavalai leh pavalai tichuan sengkhawm hna kan thawk a, hei kan kohhran thlang zel a, a hmuhnawm lai tak niin ka hria a. Pavalai hi kan fak cheu a, nasa leh zuala tan kan lak thar zel a pawimawh a ni. Hei kei pawh kuminah hian Pavalai intawhkhawm bial nih bial thum laiah ka lo bak a, Pavalai te hi an zinga tel hi nuam tih khat em em a ni tih kha tuma hruaia kan sawi leh duh lawk a ni. Zailain kan thupui tur Krista tana nun tih then tawh berah hian Krista tana nung leh nung lo te chanvo tih lampang hian a tlang zel ila. Deuteronomy pung 11na chang 26. Tang hian i chhiar. Ngai teh u vawilah hian in hma malsawmna leh an chhia ka dah a, Lalpa in Pathian thu pek te tuna ka pek cheu hi in zawm chuan malsawmna. Lalpa in Pathian thu pek te chu in zawm lo va, in hriat ngai loh Pathian dang te be tura ka thu pek cheu in pen chat erawh chuan an chhia. In hma malsawmna leh an chhia ka dah a ni tih tlukpui a ni. Chanchin tha Mathai ziak kung 12 na chang 36 na thum sarih na nen ngaithla ila. Tin ka hrilh a che u, miten thu lawi lo an sawi apiang chung thu chu rorel niah chuan an sawi fiah la tul ang. I thu chuan thiam a chantir ang chia, i thu vek chuan thiam loh a chantir bawk dawn che asin, a ti a. Lalpan kan zah tan a thu malsawm rawh se. Amen. He kan hun te kal deuh hret tawh a, sawi chho nghal mawlh mawlh mai ila. Hei mihring te Pathian hian min siam hian Duhthlanna zalen nei min siam a, sual lam kan thlan tlat chuan Pathian hian min ui bet dawn lo, by force in min ui dawn lo. He thla mi thlang ngei ngei tur a ni tiin min ti lui dawn lo. Thla lam kan thlan chuan Setanan sual lam hi thlang ngei ngei tur a ni tiin min ui bet thei lo, min ti lui thei lo. Duhthlanna zalen kan neih hi mihring kan nihna laimu a ni a. Zuin kan duh loh chuan keimahni thu, kan duh chuan keimahni thu. Vanram leh hremhmun pawi kan duh dan ve vein kan lut dawn. Tih kha a chiang a, kan Bible hian Deuteronomy bu 11 chang 26 ah hian in hma malsawmna leh an chhia ka dah a, chu chu keimahni thu a ni. Matthai bu 12 kan chhiarah khan i thu chuan thiam a chantir ang che, i thu vek chuan thiam loh a chantir ang che ti a. Duhthlan tur min kawh hmuh a, chu chu chatuan vanram a ni. Duhthlan lo tur min kawh hmuh a, chu chu chatuan hrem hmun a ni. Amaherawhchu, Matthai mung 25 tawp lam kan chher chuan a ding lamah Beram a vei lamah kel tih kan hmu a. Beram nge kan nih dawn kel tih chu keimahni duh thu thuin kan thlang dawn, Pathian leh Satan an min ti lui dawn lo tih hi zailah hianin a bul tan nan han hman ka duh a ni. Hei van mite khian enge an hmuh duh ber kan tih chuan chu duhthlanna chu a dik zawnga kan hman lai hian hmu duh ber an ti a. Hmana chu pa pakhat hian i a fapa inkhel thiam tak a awm a, a va en ve inkhel kha a fapa in ball a chan lai chuan a nui a, a ding a, a zuang vel a, a fapa in mite a bum zak zak lai chuan tian a ban a phar a hlim em em mai a, miin a fapa an bum a, a ball chan lai an chhuhsak erawh chuan a phun a. A tum huk mai a, a ti ta va. Eng nge hmuh duh kan tih chuan a fapa bawl chan lai, a fapa inhnehna chan lai kha a ni. Van khian eng nge an hmuh duh ber kan tih chuan nang leh kei hi sual kalsana Krista tana nung tura decision kan siam lai tak hi a ni a. Chu chu Lal Isua'n sawiin, Mi fel 94 sim chuan tur nei lo ai lo te ai chuan mi sual sim pakhat chungah van a ber lo, a tia kan la nih chuan Krista tan duh ka thlang tawng tu te tang chuan. Ka nun dan hlui ka sim anga Lalpa i tan chauh ka nung tawh ang ti a. He kan thupui atanga thinlung leh rilru zawng zawng a duhthlanna kima decision i siam lai khan van hian Hallelui nangmah avangin an pe ang. Hallelui Lalpan a hmu leh ta tiin Kan nun hlui leh kan duh dan pangngai kan peih chin tawk ang kan kal mai mai kha he kan mi ta tang hian mi zawh ve leh ka thil tih thin te ka bansan ang a, Lal Isua tan hun ka hmang ang a, a nu zawng ti turin ka inbuatsaih ang a, hmasawnna rahbi rap turin kei ka pen tawh ang ti a. Thil tum ren rawn nei a, he kan intawhkhawm na hi kan tlin chuan ka intawhkhawm daih lo tih ang. Chu mite chuan va zai thiam em? Ah, kan thusawi kha tha ngawt mai ti mai mai hetiang hian in awm tawh ka ti a ti. Kan inhmukhawm zing tawh lutuk a, ah, KTP te pawh hmeichhia te pawh kan ni tho mai. Kan lam nasa lutuk a, kan tam lutuk, chu mite zai chu mawi lutuk tih hian a tawp zel mai a min awm ka ti tawh chu. Ka duh chu he kan mi chu chang tak hian ka dang la lam tak ni. Hemi ka intawp khawm atang tak khan a ni, sual hi ka sim tak ni, lebruk hi ka sim tak ni, Mi rel hi ka sim tak ni. Hun chhinchhiat tlak leh hun malsawma he hun hi kan chantir a duh thlanna kima kan thlan chuan Pathian hian hei dawhkhawm nai mal a sawm ngei ngei ang tih hi kei ka ring a. Chuvang chuanin tunlai khawvelah hian tih dan thar hi kan uar em em mai a. Hei KTP te phei chuan kan uar leh zual a, an inkhawm khat deuh ila tih dan thar en lo nei a, inkhawm khat te zah na rawih khawp hian biakin sak reng reng ah pawh mi tih dan khatiang zawng chi khan ka in entawn a tih dan thar kan uar a ka sawisel miah lo a, amaherawhchu chu Pathian thu tak chuan Tih dan thar aiin tih tu thar a ngai pawimawh zawk. Engati nge tih dan kan thar kan thar kan tih chuan a titu kan thar tawh loh vang zawk a ni. Kan tih dan pangngai kan ning a heti zawngin ti ve thuang ti zawngin ti ve thuang kan tia chauh thu erawh tih dan thar kan zawng kual a, a titu kan thar chuan si loh chuan tih dan tharin rah hlu a chhuah theih loh. Lal Isua leh zirtirte khan tih dan thar an zawng an zawng kawi lo reng reng. A titu khan thar renga an tih dan apiang kha thar mai a ni. Tunlai khawvel hi Sal historian te chuan Kohhran hi kum za a kal liam tawh chuan Kohhran kalphung ning hrim hrim. Rote kawla sepa an sawi anga ro hran rela ho hran neih tum hian piang thin a ni, an ti a. Kan ramah pawhin a dik chiah mai. Kohhran ning hrim hrim, inkhawm te leh Pathian biak, Bible chhiar leh kan tih dan pangngai ning hrim hrim te kan awm tan ta a. Chung zawng zawng lakah chuan pavalai te i fimkhur ang u. Duhthlanna kim kan hman a, he kan tih dan hi thinlung thar pua kan tih chuan englai pawhin kan rawn a thar ang a, van mite lawm bawk dawn a ni. Duhthlanna hmang dik lo te engtin nge an nun? Iskariota kha kan hria a. Lal Isua zui zui a, a tawpa hralh ta mai a cheng 30 chawin a man kha tel ngam ngei le. Puithiam Lalte nena va pek len leh tum an lei an an lo min la duh tawh si lo. Thisen ban kan ei thiang lo i tih tin ti rawn ti a. A vak a vak a tih ngaihna hre loin bel mawtu hmun pakhat a le ril tla phungin a laiah a puak keh ta a ni tih kan hria a. Duhthlanna hmang dik lo te chanvo a rapthlak lutuk. Tah chuan a dam lai khan amah ngeiin mithiam thisen ka man tir hi thil ka tisual a ni. a ti a. A pawisa ah kha hmang ngam lo. A nun a hlim lo. A mantir hma ai khan nasa temin a lungngai ta a. Ril tla khawpa puak keh khawpin Lal Isua a kalhna khan amah kha ti lungngai ta a nih chu. Lal Isua'n kha Juda Iskariota chungchang thu kha engtin nge sawi zui kan tih chuan, Chu mihring chu piang lo se atana tha zawk ang, a ti a ni. A duhthlanna ngeiin Lal Isua cheng 30 mi tin a man tir kha a ni a. Amah Rawchawma khan in tlaphunga puak keh bakah amah Isua'n piang lo se tha zawk tur kha mihring kha tih kha a hlawh ta a. Keini pawizai laiin Kristian kan ni a, kan inkhawm thin, Pathian kan fak ve thin. Amah chu duhthlanna kim pe lo a, Lal Isua kan hman tir zeuh zeuh chang awm em tih kha ngaihtuah ila. Nakinah chuan kha duhthlanna kan neih khan keimahni min nghawng let ang a, chu mihring chu piang lo se atan a sa zawk ang tih kan hlawm tih a hlauh khawp mai a. Tin, chumi mai ni lo chuan Hremhmun kan bawp a, hremhmun te kan sawi khan lutuk a, zailan sawi deuh kan duh ni. Duhthlanna hmang dik lo te chanvo, Lal Isua tana nung duh leuh lo te chanvo. Hremhmun hi enge ni kan tih chuan kan Bible ah hian kan hmu fo mai, Lal Isua'n vawi 12 chuang chanchin chho pali ah pawh hian a sawi a. Meidil, Gehenna mei tih te, Mei mit thei lo tih te, Hinnom hmarthlang ram ruamah khuan Hinnom ruam Jerusalem hmarthlang lamah khuan a awm a. Chu chu hnawmhnawk paihkhawmna bawlhhlawh zawng zawng paihkhawmna thil tentlawm tawphnawk zawng zawng hmeichhe nau neihna an chhul paihna te a khang zawng zawng luankhawmna tuichhia zawng zawng luankhawmna a awm an ti. A kang a englai pawhin fur ruahpui pawhin a nan bik thei lo an ti a. Khu khu hremhmun tehkhin nan an hmang thin a ni, hremhmun sawi nan. Hremhmun hi engtiang taka hreawm nge kan tih chuan hremhmun hi Krista tana nung duh hauh lo te awmna tur tana siam a ni a. Piantharna hmun a ni a hremhmun hi. Hremhmunah chuanin lei a piangthar duh lo te pawh an piangthar vek a, mahse piantharin awmzia neih tawh lohna. Lei a sual sim duh ngai reng reng lo te pawh hremhmunah chuan an sim chiang tawh khawp mai a, simin awmzia neih tawh lohna hmun a ni a. Tlangval pakhat hremhmun kal thar chuan ti a han thleng chho a, putar pakhat hi a lo tal bat bat mai a, sa ti lutuk kha ka pu, hei aia sa lo ni hawm lo maw a ti thar thar in tlangval chuan putar chhanna chu nava ngawi chip cham reng mai se i awm dan hmasa piang kha i ngai ve mai ka tia. Chutah leh tlangval chuan e khai khai din chi ni dawn lo reng e, an thu a, e thut te hlei hlei chu nuam lo leh zual te an bungbu a, bungbu te phei chu a hreawm leh zual te an zang thal a, zang thal te deuh deuh chu a hreawm te an khai khup leh a, a awm dan hmasa apiang kha ngai ta a, hlauhawm zawng zawng luankhawmna Kan hlauh zawng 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 huan khawmna pangang hlau i nih chuan mihring tia tia pangang chi ngur ngur mai hual velna, rimchhia zawng zawng ina hual velna khatiang kha hremhmun nun chu a ni a. Awm ngaihna reng reng hremhmunah chuan awm lo, awm ngaihna awm lo mahse awm loh theih a ni dawn si lo. Chu chu Krista tana nung duh lo ten bawmah kan la hmang dawn. Sim duh hau lo ten, inkhawm duh hau lo, pavalai tel duh lo, thalai pawla tel duh lo, kohhrana tel duh lo zawng zawng a ko tlang e tim ten bawmah kan la nei dawn. Zanah khan zaipawl thiam tak tak an ngaithla a, hremhmun zaipawl chu an hla thunawn chu a sa e mai, a sa e mai, a na e mai tih hi a ni a. Thinlung takin sak tur a ni ang che. An sa mai mai tawh lo reng reng. Lei a Pathian fakna la sa a, mengkel kur thinlung a sa mang lo te han hrem hunah chuan hla kan sa tak tak tawh. Lei ah chuan hei a an chhia kan tih chu thi rawh thi rawh tih te hi a nia. Mi in thi rawh min ti ta mai se kan thian tha ber pawh kan ban mai. Ehe i va duh che ve ka tan. Thi se min tia ni maw kan ti anga kan ngaihzawng te pawh kan ban nalh nalh. Hrem hunah ve thung chuan thi rawh tih hi an tha ber induhsakna tawngkam a ni tel. A chhan chu enge ni? Thihna an zawng a, thihna awm tawh lo. Damna an zawng a, damna awm tawh bawk lo. Thih leh dam awm tawh lo. Thi sel duh em em a, thihna awm tawh si lo. Engtin nge thupuan buah khan kan hmuh kha? Lungpui min delh rawh, tlanga min hliah rawh. Pathian thinlung atangin min phen rawh tiin an tawngtai rual dawn a ti. Kohhran ho te kan tawngtai rual a, mi tawngtai laia lo nui vur vur thian te kheuh hluk hluk nakinah chuan hrem hunah chuan tih tak zetin kan tawngtai tawh dawn. Mi nung tha duh lo, Krista tana nung duh lo, Krista phatsantute hi kan chan ho hian a thlak dawn a nia. Upa Zawlan Hremhmunah chuan sana lianpui mai hi a awm a ti. Setana'n a veng run mai a. A hote chuan thlabar tak mai Lalpa engtinge khua var ang a ti a. He sana hi her hunah a ti a. Lalpa, engtia e kha sana kha her ang an ti leh a, a her thei lo a ti bawk si an ti. Chutiang chu hrem hun min hrilh dawn a, van atang hian Lal lukhum pawh rawn theh thla reng se, a khumtu lu a nat hmel si chuan tuman an khum peih lo vang a. Hrem hun chu inhuatna hmun a ni a ti kan Bible in. Kan an thleng chho ang a. Kan zu inpui, kan lehkha denpui, kan hlehtlukpui, kan khawvel thian te pawh kan hmu mai thei. Mahse kan inkawm tawh miah lo a, inhuatna hmun a nia. Kan hmuh hmasak ber kha kan haw lutuk a, kan luak khup bawrh bawrh ang a ti. Khatia kan kan luak khum bawrh bawrh kha a dang kan hawi sawn a, a aia huat kha kan buang a ti. Kan hmuh hnun apiang kha kan huat ber te ni zel a. Chuvangin hremhmunah chuanin a mak ta duaih tel pawh tling put mai la, mahni chauh a awm angin kan khuah har a. I ngaihtuah pawh rapthlak lutuk. Awm ngaihna reng reng a awm lo. Chuvang chuanin simin awmzia a nei tawh si lo. Kan hmelma te tan pawh duhsak chi a ni lo. Chutiang hremhmun hreawmzia hrechiang bertu chu tunge a nih kan tih chuan Lal Isua a ni. Hremhmun hrehawmzia, a rapthlakzia a hrechiang lutuk a Lal Isuan i tan leh ka tan hian Kraws-ah khan a nun a hlan tawp mai a ni. I kal leh ka kal hi a duh lo, Lal Isuan. Tu pawh miin chu chatuanin a nung ang. Chumi chu rim tur min pe, duhthlan tur min pe a, hremhmun kan pumpelh theih na tuin ama hmangaih a, ama tana nung turin vawiin ni thlengin min sawm a, khatiang kan nung duh lo, he kan pavalai thupui kan awl duh lo a nih chuan zaina ka thusawi hi i thih dawnah i tem tan dawn, i hre ngei ngei ang. Aw, khami lai khan lo sim i lo. Khata tak khan Krista ka nung turin ka nun hi siam thar ila maw? Heti hi ka tawk lo tur i ti ang a. Mahse tling chhel a piang pawi tih a zual. A tlai luta la tir Nazareth Isua kal liam ta tiin min dang tawh si ang. Hosaina hian in siam thar ang kan bial thalai te mipui te. Chumi chu kan hma bak dawn a ni. Tunlai hian ngawl vei ODS hi kan tam hle mai. Lungngai chunga tap chungin leh lo chhuahsan tur an kal na lungngai em em. Sim hman tawh si lo. Chungte chu lo tho leh ta se le zana hian he thupui hian va ngai pawimawh dawn em? Chuvangin Thailand keini lungdam a lo zawng zawng te hian duhthanna dik neiin Krista tana nung turin buatsaih ang u. Pahnihna chuan Krista tana nungte chanvo ve thung. Duhthlanna dik hmangtute engtin nge an chanvo? Noah kha a hun lai khan Pathianin vawi khat a hrilh, Noah lawng tu rawh a ti kha. Kum za a ring tawp mai ni Pathian thu kha awi a, a duhthlanna kha Pathian lamah hmang a. Thawnthuah chuan Novan kha Novan tuk a ni tin mai, khawvel hlimhlawpna te, sanna te, hmasawnna te kha a ngaihtuah ve reng reng lo mai a, nitin mai khan lo a tun zel mai a, miten an dem. Novai chu pa phut khat deuh ni, mi chhungkuain bansawn a, in leh lo tha tak tak te an din a, hmasawnna kawng rahbi an rap a, nang lawng hlut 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 mai an ti a, a fate pawh an zak tawh a ti lo pu chawng khu mai. Hama te Zafeta te khan ka pa lawng tu tu tawh chu i pa em enge thawk an te lawng a tu tih nitin mai kan zak tawh. Mi pa te pawhin hei chutiang khatiang chuan tia thawk ve tawh rawh teh e, Pathian a dawng ngai lo a ti mai sia lo a. Mi thenkhat chu lo lo tuka te khan zanah an lo dai kal thin a, naw zing tho khan ek ching a thiam a thiam mai sia lo. Tah chuan le lo a tua tu a, naw a tu bau ri kum zanah a nia a reh rual chuan thil mak a thleng ta. Ruahpui van awn a lo sur a, a tam a tam el piang mai kha lo sur takah chuan a sawi mizo khawp a, a khawpa ho chuan ai ruah a ni ang emaw ti thla ringawt a tia. An ruah hming hriat zawng zawng an lam zawh han thei si lo tih ngaihna an hre lo. Mahse an khawlai kha khup thlenga dai tur a nih pawh khan tui a let dawn a ni tih ring phal an lo awm lo. Tlangval puipui khan tui khua ka tui kuang hian veng thu pup pup mai a ti. Ruahan thei lo kha lo sang zel a lo sang zel a an nghawng an zak an nghawng a ching ta. Tlang chhiat a tul ta tlang lamah. Tlang lamah ti khan an tlan chho hum hum mai kha a ti lo Pu Darlawman. Thiam bulah hian pa fa hian lo inchhuah chhan a ti. Thawnthu nen sawi chhawn awih loh. A thu tih fiahna ka sawi mai mai. Thiam bulah hian pa fa hian lo inchhuah chhan a, ka pa. Pa no an lawk a tuk lai khan tuk ve lo ka tia ka ti tuk duh lo. En teh sawn mi an lang nuai nuai a. Pa no leh chhungte chu lawkah sawn an lut a, an leng deuh deuh mai tui chungah. A pa khan Mama inchhuah chhal lawk hun pawh a ni tawh lo, lawng tuk hman pawh a ni tawh bawk lo. Helai thiam bulah hian lo chhawk rawh, no a lawng saw ka lo hman ding ang e a ti a. An zuan a no a lawng kha no a lawng banga insu hlum leh nghal a ti. Chutih lai chuan le mi tam tak mangal lai chuan Noe leh chhungte chu mi pariat an nia zai tui tawk cho mai. Zafeta ten, Hama ten, Khuangpui leh Khuang ten chum chi zah chu lui pia pil ta te chuan chatuan ram an thleng tawh lo tih a nawn en nawn zuk zuk mai a ti. Noa nupui lah chuan lawng pathlarah taihnuah kha thau eng zei zei mai sia tia. Noa kawng min hawn rawh ti an nawh lawng bang rawn su chawr chawr tawk te. Tuia lam noh noh te ui kuam ṭek ṭuk te khan tam mai, an ṭe nuai nuai mai che thei thei ṭe thei lo an awm bawk. Tah chuan Noa lawng chu a hrarat tlangah tang ta a, tui let a zawh chuan mak deuh maiin khawvelah hian Noa leh chhungte chiah an awm ta a. Lawng atangin an chhuak a, mai chau an siam a, Pathian an bia a. Pathian thu pek awia Pathian tana nun hlawkna chu miten Noa mi mawl, mi a, mi ang lo, lawm tu tlut tlut an tih kha mi zawng zawng awk ngawih ngawih a lo ni ta a. Chutih hunah chuan Noa chu tuman lal an thlang lo. Automatic in khawvel lal ber ni ta ringawt mai ang chi. A fapa te pawh chu lal fapa a lo ni ta ringawt mai. Keini ngei pawh i ngaihtuah ila, tunlai khawvel mahni hmasialna hmunah hian, sum leh pai a duamna hmunah hian, nang leh ke tih rem loh leh enge ni Pathian thu avanga channa tur Lal Isua tan a nun chu reng pek a nih avangin miten ti awm lo lo ti mahse engtinge Pathian thuah kha kan hmuh? Nimahsela nang zawng tu hnena zir nge i nih le? I naupang te tata lehkha thianghlim te chu zir tawi nih avangin nimahsela nang zawng Kristian te hi Lal Isuan min hauh tlat a ni, mah tan a nung turin mi tiang kan ti ve thei lo, mi sawi ang kan sawi ve thei lo, mi kalna zawng zawng kan kal thei lo, mi ngaihthlak zawng zawng kan tuipui ve thei lo. A chhan chu duhthlan lakin in Lal Isua kan thlang tawh, a rawng hi kan bawl dawn, khawvel hian ti zawng pawhin sangin, Kohhran te hi Dalin Pathian thu te pawh ngaihsak lo na hluar zel mah sela, kei chuan Lalrawng hi ka bawl dawn ni ti ngam hi kan bial in kan mamawh a ni. Tawp berah chuan duhthlanna dik Krista tan nung te chanvo chu a nung lo te chanvo vanram opposite chiah khan Lal Isuan vanah min bak reng. Pu Zadawla'n vanram nawmzia an sawi chu vanramah chuan le kan an lut anga a ngel bial tai tik tek a taihzia chu a taihzia chu a far dawn a far dawn a far dawn tih khawp a tai tha min lo buak anga ti aw a lo riang a. Fawp rawh, fawp rawh an ti mai chu kan tim deuh ang a ti. Mahse ti khaw pawl ten fawh thianghlim in chibai in buk tih kha van hriat vel nan an hria ang a, an nek hian ka inhne dek dek mai chu a ni zel ang. Dar bang sang deuh tan bang sang deuh hnek tur a awm, dar bang hniam deuh tan hniam deuh bia hnek tur a awm, kum 30 pawh inpawm ila sualin daih rawh rel tawh dawn si lo a ti. Nuam zawng zawng neihna, thlamuanna zawng zawng neihna, chawlhah damna thawk rim te chawlhna, hi vanram khi thatchhia te chawlhna turin Lalpan a siam lo a, a tana nung leh thawk rim te chawlhna tur atana buatsaih a ni. Thatchhia te chawlhna tur a ni lo, mi taima te hahdamna tur a ni. Chu chuan a nih chuan, In tan hmun siamin ka kal dawn hi, in tan hmun kan siam chuan ka lo kil leng a, ka hnenah ka lang chu tihna kha rei tawh. He khawvel hi ni ni luka siam a nia kan Lalpan ni luka siam hian thlir ila van thleng reng zaupui entir nan Milky Way kan tih arsi kawng te khi a kam lehlam atangin a kam lehlam thlengin eng kum hian kal ta ila. Kum sang pi fe ka la ngai ang, ka kam lehlam thleng tur chuan an ti a ni. Khitiang arsi bawmpui khi a nuai te leh zah nge awm mi thiam ten an hre lo. Chung zawng zawng chu ni ruk nia siam vek a ni. Amah chu kan Lalpan hmanah Edi 30 velah khan in tan hmun siamin ka kal dawn ka lo kir leh a hnenah ka lang che a ti a. Hei kum 20 zen mai chu a thang ta. Tiruk chhunga siam mah tianga ropui chuan kum 20 chhung meuha siam chu engtik a ropui nge lem vanram hi kan chhut thei lo. Chuvangin chu vanram ropui chu an Isuan min tiam a. I kut ding lamin a tih chu te chuan tan hmawk rawh paih rawh. Kut khing hnih nia ti hela kal ai chuan kum khi kut khing khat nia van ramai tan a luh an a tha zawk. I mitin a tih chu te chuan kher chhuak la paih rawh. Mit khing hnih nia ti hela kal ai chuan khing khat chho nia van ram a luih tan a tha zawk. Chu chu van ram hlut zia, hremhmun hlauhawm zia Lal Isuan min hrilh dan a ni. Ennawm mak thar, enzo pawhin leh tul thin. World Cup te kan en thin a, kan hmel hriat pawh ni lo, min min hretu pawh ni lo, kan tan em em a. Team kan insiam a, kan motor ah te Arsenal te an ti ve ringawt a. Kan piang ve tih pawh hre lo hre lo khum ho khan. An hlawh pawh cheng khat mah min thawn lo reng reng. Kan tlaivar chhak chhaka en nawm kan ti a, kan lo inhnial a, ti ti tui berah kan nei a. Inkhawm bang a mami tunge chak kan ti a. Inah kan lut a, ipte kan nghat kawt a, TV kan on a, veipui berah kan nei a. Wales ramah te, England ramah te chuan football worship an ti a, Pathian a luah la an lek lek tawh a ni. Kei chu kan zin pawhin pastor quarter ah hian ka rawn thleng a, a pastor ber ber te pawhin TV an on phat mai a, a tunge chak zawk tih a rawn en hi ka thip thin a ni. Hetiang hian khawvel a kal zel dawn a ni. Kan sawi duh tak chu heta World Cup kan hmel hriat lo te mai mai chutiang a hmuhnawm chuan Vala khian ennawm mak thar engzawh pawhin leh tul thin hian tih a hmuhnawm nge niang. World Cup ah chuan kan tel lo, kan tel lo bakah kan pute pawh an tel lo. Pute ni loin kan hmelhriat tak nia te pawn tel lo, min hretu pawn tel lo. Chutiang khawpa kan hmuh duh chuan he vanram engemaw chuan nang leh kei hi kan tel hlawl a, i channa leh ka channa film a ni. Chu chu Lal Isuan Kraws a min chhan chhuahna, hremhmun a kal tur khawngaihna avanga mah kal dinna avanga vanram kan luh tak dil sei lutuk mai, hmuhnawm lutuk mai. Engzaw pawhin leh tul thin, sawi nawn leh rawh, min hrilh leh rawh, Isuan ka tan a tuar na kha, aw Kalvari ka damna chanchin ngaihnawm ka ti bang thei lo tia chatuan a thlir ni lawm lo Lal Isua kha kan thlir dawn a ni a, World Cup mai mai hi ennawm kan tih chuan chu aia a let sang eng emaw tia ennawm thlir tur chuan zailah hian duhthlanna kima khi lam khi kan thlan a ngai a, Krista tana kan nun a ngai ni tir ho. JM lakah hian hmeichhe naupang damlo a kan a. A class a, a pawl thin, a hming a lam a, zirtir a, mittui tla zawih zawih lai kha thin a ni chu tleirawl hmeichhia chu. Mahse chuan mi vawi thum tlawng mai kha chu hmeichhia chu awm tih tur a awm ve ta si lo a. Zem laka chuan a dam lo kha va kan ta, Mami hei i dam lo a ka rawn kan che. Ka pu, Sunday school ah ka hming i lam in ka awm tawh dawn lo. A lungngai hle mai an hotupa chu. Mahse chu chu tleirawl chuan hlim em em maiin ka pu Sunday school ah i leh ah chuan awm tawh dawn lo mai la e, khitah khian hming an lam hunin awm turin ka chhoh dawn asin an tih chu. An hotupa zel plug a thinlungah chuan a cham ta, in a hawng ta. Lalpa tawt rawt a nih khunin hun biam tawh lo ang. Kum khuain chiang takin khua var tawh ang. Lehmi chhandam te rawn khawm ula khita hming an lam hun chuanin ka awm ang tih hla hi a phuah phah ta a ni an ti a. Khitah khian hming an la lam dawn. Lehah hian Reson ka ta hming chuan kan duh thin. Zop ka ta hming chuan kan duh thin. Mahni chhungkua aia tam tam ziak kan duh thin, vai nufa kan khul tam theihna tur a ni. Van Reson ka tah hian kan chhungkua kan chuang kim ang em? Lal Isua hi duh thlan lakin in kan thlang em? Khita hming an lam hunin kan awm dawn em? Mami awm ang em? Mama awm ang em? Chuvangin chu chu vawinia hian kan ngaihtuah ngai. Keimahni ram chhungkua theuh hawi langin chumi lamah chuan tan la ila, nakinah chuan he leia milian te zingah chuan kan hming a chuang lo ang. Westminster a bei hunah khuan milian ho milar ho an phum a, tah chuan nang leh kei min phum lo ang. Amaherawh chu khitah milian te tlansa te hming ziahnak hian khita hming an lama ka awm dawn chuan he khawvelah hian hmun hnuai hlung berah pawh min phum se pawi lo. Chuvangin he khawvel hi zawng hetiang kan kalsan mai dawnah Kan tum ber chu Lal Isua Krista nunga thlangtute kalna tura kal hi a ni. Chu chu zaina hi ni ngaihtuah u. Chuvangin Lal Isua zui hi a hrem emaw kan lo ti a, engtin nge hla phuah tuin a ti? Aw, ka tana hnung zui hi chan emaw ka lo ti. Mahse hlawmna tur hlir, hlawmna tur hlir lo ni si a ti. Kei chu Lal Isua ka zui, ka zui ni atang khanin tuarna te, hreawmna te ka la hmachhawn lovin ka hria. Hlawmna tur hlir, hlawmna tur hlir. Miten nga ti nge ni, Lal Isua zui pian thar te an hre em em ka ti zir. Tunah hian khawvela mi hausa ber hlimna leh Lal Isua zuitute hlimna i teh ta ila. Lal Isua zuitute hlimna a sang a sang lawr filar filawr lakin ka ring a ni. Chuvang kan thavai hian zan nun i siam thar ang u. Lal Isua tan i nung ang u. Lal Isua tan in pe ang u. Hlawk khawpin a hlawkna tel khawpin Lal Isua hnung zui ila. Aw ka tan a hnung zui chan emaw ka lo ti thin a hlawkna hlir a lo ni tih va var pawh khawp a la ni suah kan zui chuan he kan mit thupui hi a hlawhtling dawn a ni tih hi ngaihtuahin thinlung i siam thar ang u. Lalpan kan zah kan chhung ah zawk rawh se. Amen.